ole amsa in thlir tu te chibai ka bu levek chowa tutuma chuan hei kan hria takin anan ambani ne radhika merchant te voina hianin anin nei to tak tak don ania chumi chungchanga chuan chief minister pulel tu oma po kha hu ta mumbai atang khanin hemi ambani ate private jet a millionaire jet antimaya khati ang chi khanin aron hruai nal nal dor ani tuna hin hruai to nge a hruai lo gala hrelowa chuan news in aron tarlan te akan thlir zuinga ambani ate khanin in neina hian poisa eng zat nge an sen ti te khatiang zong zong khakan thlir zui dor ani chuanin pulel du oma chief minister aron hruaina tur hi heituna kan hmu hi nia millionaire jet antimaya heng hi millionaire kan ti khovel mi hausa ton to hawina an nei khania chakrem rem hle ni chuan heituna kan hmu hi ambani mukesh ambani an a thlawna khatiang private a anei tam tak zingami khania chuan tuna kan hmu hi a millionaire jet anti a millionaire deuh china an nei phak khani chuan hemi thlawna pakhat rongot po hi cross a thum chuang khania apui rem rem hle ania han chhut mala cross a thum le ti ania chuwang chuanin a chief minister chuan na tur po hi aro pui rem rem hle don ania akan lom pui hle ani chuan ambani ate anu pui tur radhika merchant te khovelin a hriat pui chiang hle ania chuan hemia ani neina hian hei ambani ne radhika merchant te neina hianin cross sanga vel khachu ral tur a chhut ania totala khan ma se kha mukesh ambani a sum nei hlut zawng le a poisa nei atang chuan 0.5% chaw alani phani cross sanga chu han ngei tola a pui rem rem le amaro chu kha mukesh ambani a sum nei zong zong atang chuan 0.5% vel chawa hlu ani chi ani chu tiang chu nia a ngei tua chian pawh ya ho sak dan tur kha chiang hle ani cross sanga chuang an senga amar chu kha 0.5% chaw kha a sum nei atang chuan alani deuh chaw mai ani chuan pulel du oma chief minister of Mizoram ani hi a engkima kan engkim ani atun din hmuna phei chuan enge engkima zoram tan changani lowa zoram mi puite tan po hianin zo na thak zong zong state dangami te tan po a hlu riap riap hle ne chuan hi aron somna khami a box khania chief minister somna aron peka box khania chuan hemi chunga hianin thil hlu tam taka omani kan hre tangin a video po kan en to ati khanin arang kha chakte po kha aron da tel khani hei kan hmuang hian hei hi mi satlia tan chuanin tiang thili don mai mai theine lawani chuanin tu tuma hian hemi box chunga thil om a zir chian na kha kan nei don ani hei tuna kan hmute po hi a eng ringot ani me lawani heng te thil man tawle to kan ya tian mi tam takina an ol an nei phak lo kha an ni chuanin an kalpa vel mai mai ani chuan hei an pa fa po hi anin ang hle maya chuan khami box chunga khan invitation aron nei tuma khan enge chunga khan lo om tu lim tenge tu thalak tenge om ti te kan thlir zuinga uluk takin kan en zui le dor ania heng phoni se radhika merchant le anan ambani te kan lom pui riap riap hle ani chuan hei tuna kan hmu hi ania ti hianin chief minister pulel do ma kha he box si aron kenga tian a chunga ran honga he colorful hle ani tian orange color sen tuk mai ne tian an hong zela hemi chunga hianin thil rang rang kha ingkim mai hi plan fel thlap ani ti kha chiang hle bawk ania chuan hei an pathian chi hrang hrang lim kha an thalak kha an da choi choi bawk ania hemi chunga ngat phei chuan lord vishnu an ti te khating ang chi hindu pathian kan ti te chi hrang hrang mai kha a khatrem rum mai ne chuan hei tuna kan hmu lai an hnunga tial rik rek a hi an pathian lord vishnu an ti te khatiang ho chen na anom na kha ani e ti in a thalak te tianin ai mei sakha an tar choi choi ania lelama chuanin adang dai ru hle ani chuan hemi box si kan an hong le chinanga hemi box chunga hian hei kan hmuang hian lord vishnu image salo om le a ti khanin tuna hei asenami hi khating invitation khania invitation card khania chuan tuna kan hmu hi lord ganesha thalak ani ve thunga ti hian an pathian hrang hrang kha an da chei choi mai ne chuan ti hian a frame in oma lak son thein om bawk ani an achhung an siam dan hrim hrim po hi adang dai khop maya chuan helama hian krishna thalak ti te lord krishna an ti te khatiang chi hrang hrang kha atam hle ani chuan henga po
hei tuna kan hmuh hi chuanin Ambani ate family ina khatiang a somna thu a mawi leh ropui tak an ziahna kha a awm bawk a ni a khatiang vel kha ni atin soile soinu hi ting ang somna ropui tak mai kan chief minister Pulel do Oman an dong thei rangot pawh hi leilamah chuanin a inti theihna tur fe chu ni a chan chu mi poimo satlia kan tiang chi in la VIP satlia kan tiang chi khanin an dong phami lawani chuanin tundin hmuna chuan Mukesh Ambani hi Asia chuanin hausaber ani mek ania a fapa nan Ambani ni puitur Radhika Marchant te pawh hi mi khosat hei tak ani bawk ani chuan tur tuma chief minister Pulel do Oma hemi millionaire jet an ti mi hausa ho chena an nei phak jet manga khading thlawna chak chi manga ran som an ni ve rengot pawh hi leilama chuanin kan lom pui tak zet ania chief minister hun nuam tak mang turin du sakna kan hlan bawk ani chuanin tunami hi BJP hruaitu tena an thuron chhuat thar ber kha nia kan chhir zuyang July ni som pakhat sa ni som hi pali BJP Mizoram chuan Voin Khan Extended State Executive Meeting BJP Mizoram State Office Upper Republica an neya he hun mang tur hian Union MOS for Minority Affairs George Kurian le MLC Bihar State Devesh Kumar Mizoram State Prabhari te an lo kala district sang hruaitu te he hun mang tur hian an kal khawm ani arantia enge an thul soi te kan chhir zui zel dor ani he hun mang tura local NDA sarkara Christian minister omchun George Kurian chuan thu soin kanuna hian ama sabera le lisu Krista hi kada thina chongtrai hi kangai poimo em ani kan open line kan mathematics zirti tu chuan mathematics subject thiam tu chuan formula kha soireng mai tur ino mai po in liru in soireng ro umin ti thina chu tiang che chuan ramro relna a dikna le mason na alo thlen theinan kan chongtrai reng mai tur ani fian riala chau ka chongtrai tur ani lawa tu na po in zinga ka thuta ka lo thlen tir po in ka chongtrai ya kan nun hi chongtrai nun ni se chutinga kan ti chon la Jesu Krista hian min kai hruai anga chutinga chongtrai mi te chuan Isua anda masalo thei lawani ati aron tia soi dikhle ania chuan hela ya sueng do hianin mathematics khathiam tu chuanin a formula sang kha ne ta ka thiam angai ne aron te soi dikhle ning pon di se kan chhir zelang George Kurian chuan BJP chu development party ania development du zong chu BJP lo in pevek turin ka som chewa kan ministry nuaya scheme sang om te chu kan du ani chuan thei top chu in kalo tran pui don chewa BJP Prime Minister Modi hian community tin te angkhat lekin min ena chuba ka development hi India mi pui hu apin kan kalpui me kani ati George Kurian hian sang khajagwa somriata BJP ka in pe a kan khuwa 95% hi Christian kan ni a tu man mak min ti lawa BJP chu anti Christian ani anti ve ngai lo chu wangin BJP hi anti Christian kan ni lawa politics sa in be na mai ani ti hi kan hriat angai ani BJP in ngana thurin chu integral humanism ani maso na tlon tling kan nei theinan nangni po chongtrai nun lo nei ula BJP hian Mizorama maso na dik athen ve nge ka be se tlatani atibok aron tia aron chong kam hi aron mang thiam rem le bok ania chan hemi aron soi kan chhia chuwa khanin helai kan muang hian BJP chu anti Christian ani anti ve ngai lo chu wangin BJP hi anti Christian kan ni lawa politics a in be na mai ani politics a in be na mai ani e chu wang chuanin BJP hi aron zom sup te u BJP hi an in Mizoram ma son na tam taka thlen thei dor ani aron ti ani hi enge ve dan ti kha comment la ba khanin ilo soi vele hrim do nia